Pathianin hun tha min pe zel a, tlang hrang hranga kohhran hote, thalaite min hruai a, rei tak mahni biakinah inkhawm thei loin hun kan hmang tawh a. Marawh chu Pathianin kohhran hote malsawmna tam tak min vur a, min pe thin a. Zaina pawh hian hei Kohhran thalai ten hun kan hmang leh dawn a, zain atanga kan hman tan tura hi tlemin han sawi zau kan duh deuh a. July thla tir ah khan Adventist Coordination Committee Zoom kaltlangin thutkhawm a ni a, chutah chuan thalai activities tur hrang hrang te ngaihtuahin kan sawi ho a, tichuan Adventist Youth Federation hrang hrang ten a inkawpin online inkhawm hi kumin chhung hian neih ni se kan han ti a. Tichuan, ruahman ang chuan thla tin chawlhni vawi thumna zelah AYF hrang hrang pathum pali inkawpin hun kan hmang dawn a. Zanin ni 21 August 2021 zan atanga chawlhni zan atanga AY thlengin Champhai North Branch te, Champhai South Branch te leh Saitual Branch ten a huhoin hun kan rawn hmang dawn a. Tichuan zanin chawlhni zanah hian AYF Champhai North Branch atangin Tlangval Israel Ramthar Nghakan Pathian thuchah min hrilh ang a, tichuan zai te pawh kan ngaithla bawk dawn a ni. Zaina inkhawm te tlang hrang hranga Pathian be tura online inkhawm hmangtu zawng zawng te chawlh ni chibai kan buk cheu a ni. Tichuan, hmun hnih ami Pathian thu kan chhiar anga, tichuan ka tawngtai anga kan hun kan hmang chho zel dawn nia. Psalm 24 na chang khat, chang thum, chang li kan chhiar ang e. Psalm 24 na chang khat, Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a. Khawvel leh a chhunga chengte nen hian chang thumnaah chuan Lalpa tlangah tunge chhovanga a hmun thianghlimah tunge ding ang? Kutfai leh thinlung thianghlim neia a rilru engmah lo mai mai lama dah ngai lova bum tuma che chham ngai lo mi chu tih kan hmu a ni. Tichuan hmun khat ami an chhiar leh ang a, Isaia bung 40 chang 31. Isaia bung 40 chang 31 i lo ngaithla ang. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna an siam tha leh ang a, mupuite angin thlain an thlawk chho vang a, ha lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna an siam tha leh ang tih kan hmu a ni. Pathianin kan thu tih rik takte mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Kan Pa duhtak vana mi min hmangaihtu, i khawngaihna te, i zah ngaihna te, i lainatna te kan chang a. Zanin thleng maia i kohhran ho te, i kaihhruaina duhawm tak mai kan dawn avangin kan lawm a, lawmthu kan hrilh che a ni. Chawlhni min hruai thleng a, i malsawmna a ni tih kan hria a, chakna keimahni mihring chakna avang a ni lo tih kan hriat avangin Zainah hian i hma lawm thusawi chungin kan lo kun a ni. Khawvelah hri a leng a, min tibuai em em a, i kohhran ho te pawh rei tak biak bukah kal thei lovin, inpawl hona pawh nei thei lovin zanin thlengin kan la awm a. Chutiang chu a nih avangin thalai hruaitute hmunpui lam atanga thalai hruaitute ruahmanna angin zanin ah hian online inkhawm te buatsaih a lo ni chho dawn ta a. Lalpa i awmpuina leh i kaihhruaina, i chenchilhna kan mamawh a. Zoram hmun hrang hrangai kohhran te bakah Zoram pawn hmun hrang hranga i mite zawng zawng keimahni min veng ang bawkin vengin awmpui la. Thlarau hmun khatin min pawl la, Chawlhni malsawmna kan chungah thlen tirin he programme kan hman chhung zawng hian chawlhni ral hma loh chu min awmpuiin Thlarau Thianghlima programme chi tinreng mai kan neih tur zawng zawng kan inbuatsaihna zawng zawng te nangin min awmpui a, Mal min sawm a, min chen chilh a, Thlarau Thianghlima min uap turin i kut thianghlimah kan inhlanin kan inkawl tir a ni. Zainah hian zai rawngbâwl tur te, i thuchah puang tur tlangval Israel ram thar nghaka te pawh nangin kai hruai la, an lei an awka zawng zawng malsawm la, zai rawngbâwl tur te pawh i ropuina atan chauh hun an hman theihna turin Zainah hian i khawngaihna kan rawn dilin kan rawn inhlan a ni. Ka inkhawm chhung zawnga buaina leh harsatna awm loa min veng turin Isua hming kan dil e. Amen. Thusawi kan ngaihthlak hmain Zaia rawngbawlna kan nei hmasa ang a. Lalrinkimi Chawngthu te unau Champhai North Branch atangin Pathian fakna hla hlan turin i lo sawm ang. Ka nunna hi tlanna boralna la ka ta hliama ka awm min kalsan lo thinlungna a rum pawh hmangaihtu thian tha ber chu ka tan i thatna leh malsawmna Chiang ten ka dawn hianin Nang fak lo hian ka mawi si lo maw Nang hmangaih chuan zelin Nitin hian, nitin hian. Ka thinlung duh zawng te min pek i chhul si lo. A dawt heng zawk min siam remin chu chu ka tan hianin a tha si, a tha ber si. Ka tan i thatna leh malsawmna Chiang ten ka dawn hianin Nang fak lo hian ka mawi si lo maw Nang hmangaih zual zelin Nitin hian, nitin hian. Van hnuai thil engkim hi silpuan chul hnu ang hian thlakin an la awm dawn a ni. Nang erawh pangngai reng ropui ber, aw ropui ber, ka tan i thatna leh malsawmna Chiang ten ka dawn hianin Nang fak lo hian ka mawi si lo maw Nang hmangaih chuan zelin Nitin hian, nitin hian Ka tan i thatna leh malsawmna Chiang ten ka dawn hianin Nang fak lo hian ka mawi si lo maw Nang hmangaih chuan zelin Nitin hian, nitin hian. Nitin hian. Pathian fakna hla Lalrinkimi Chawngthu te unau in an rawn hlan thei a. Pathian hming chu fakin awm sela, Pathianin kan zavai atan mal min sawmsak rawh se. Kan thusawi tu kan sawm anga, thusawi kan tan chho anga, kan zavaiin ngun takin kan ngaithla anga, hmun hrang hrang atangin TV, phone kaltlang te pawhin an lo thlir anga, engpawh ni sela kan awm hmunah rilru tawngtaina nen tuna thusawi kan ngaihthlak tur hi kan lo ngaithla dawn nia. Tlangval Israel Ramthar nghaka Champhai North Branch i lo sawm ang. Awle, thlirtute, in zavaiin Sabbath chibai vek ule. Zenah hun tha leh duhawm tak mai kan hmang thei tur hi a lawmawm hle mai a, he hun chang thei tura hun tha leh damna min petu Pathian hnenah lawmthu awm sela, tin, hruaitute chungah pawh lawmthu ka sawi nghal bawk a ni. Zenah hian thuchah pawimawh tak mai ngaihthlakna kan nei dawn a, ngun takin kan lo ngaithla dawn nia. Pathian thu lo chhiar ila kan chang inngahna atan Luka bung sawm chang 38 atanga chang 42 zo hian kan chhiar ange. Luka bung sawm chang 38 atanga chang 42. Tin, an zin pahin khawi engah emaw a lut a, tin hmeichhe pakhat a hming Marthin a lo thleng a, chumi chuan leizawn pakhat a nei a, a hming chu Mari a ni a. Chu mi chu Lalpa ke bulah a thu a, a thu a ngaithla a. Marthi erawh chu rawngbâwl ngawtin a buai hle a. Tichuan a hnênah a lo kal a, Lalpa, ka leizawn nu keimah chauh rawngbâwl tura min thlahthlam hi pawi i ti lo vem ni? Mipui turin ti rawh khai, a ti a. Tin, Lalpan, Marthi, Marthi, thil tam tak i ngaihtuah a, i buai a nih hi. Thil pakhat chauh a pawimawh e. Marin chanṭha chu a thlang a, chu chu laksak tur a ni lo ve, a ti a, a chhang a. A thu kan chhiar te, kan zatan a tharin Lalpan malmin sawmsak theuh rawh se. Amen. Awle, kan tunlai boruak han ngaihtuahin kan hun hman hi A then tan chuan ninawm a tling a ni ti rawh u. Duh ang pawh tih theih lova, biakinn a inkhawm a theih lova, a huho a inpawl khawm pawh a theih bawk si lova ni. Chutiang boruakah chuan kan awm a, chuta ka rilru lo langa chu tun hmaa thalai tam tak te, nu leh pa tam tak te inkhawm theih hun laia mite kha tun hunah hian eng ang takin nge kan thlarau dinhmun hi a san emaw a hniam emaw niang aw ka ti a ni. Chu chu ka rilruah hian a lo lang a ni. Kan boruak tawn chhoh mekah hianin enge kan ngaihtuah? Kan hun tam zawk hi inah kan hman theuh a rinawm a. Chung kan hun thawl tha leh kan hun tha tam zawk te chu enga tan nge kan hman a, eng tih nan nge kan hman a, chung hnawh khat nan chuan enge kan ngaihtuah enge kan tih tih hi lo inzawt theuh ang u. Lal Isua Krista lo kal lehna a hnaih tawh zia hi kan tlangaupui fo a ni a. Amaherawh chu Isua Krista lo kal hnaih tawh zia nghakhlel taka lo nunpuitu erawh kan tlem hle si a ni. Lal Isua'n Marthi leh Mari a tlawh khan Marthi hnenah khan eng nge sawi kha? Thil tam tak i ngaihtuah a, i buai a nih hi, a ti. Thil pakhat chauh a pawimawh e, a ti a ni. Chu thil pakhat chauh pawimawh a tia chu enge ni ta ang tih hi kan ngaihtuah ngai tak chu a lo ni ta a. Chu thil pakhat a pawimawh a ti em em a chu eng dang ni lovin chatuan nunna van kan thlen theihna tur leh ro chhe thei lo vana kan khawl khawma chu a ni. Chuvang chuan Zenah pawh hian kan zavai mai hian enge kan ngaihtuah le? Lalpa Berampu te u, enge in ngaihtuah? Pathian aiawh hna pawimawh tak chelhtu in ni a, hna zawhawm, hna thianghlim a ni. Hna pawimawh tak in chelh mek lai hian. Van Pathian nen Lal Isua Krista nen inzawmna in nei em tih hi in ngaihtuah a van pawimawh em? Chutiang zelin Krista nen inzawmna nung kan nei em tih hi mipuite leh kan zavai mai hian kan inzawh a ngai a ni. Tin, Krista nena inzawmna nung nei si lova Chanvo pawimawh tak mai Kohhrana kan chelh te hian Kohhran hian a chak lo phah thei a ni. Chu chu kan ngaihtuah tel a van pawimawh em. Nihna duh vang chauva Kohhrana inhmang te, nihna duh vang chauva rawngbawlna inhmang te hi Lalpan a mamawh tawh lo tih hi kan hriat a ngai bawk a ni. Tin, kan dinhmun theuh in enfiah hi a pawimawh em em mai a. Keimahni leh keimahni kan infiah lovin kan thenawm pa in min rawn fiah dawn em ni? Ni lo ve. Keimahni nge hi infiah tur kan ni tih hi Zenah hian kan ngaihtuah thar ka van duh em. I pian thar leh pian thar loh chu I bula mite khan an lo hmu lo a ni thei e. I rilru i thinlung i ngaihtuahna kha i bula mi khan a hmu thei lo a ni mai thei. Mahse kan biak kan Pathian erawh hi chuan thinlung a thlir a ni. Chuvang chuan thinlung hmu tlangtu Pathian rawng kan bawl a ni tih hi kan inhriat a pawimawh hle a ni. A pahnihna atan chuan rawngbawltute u enge in ngaihtuah? Zawhna pawimawh tak a ni ti rawh u. Chanchin tha hril chu kan ei hmuh nan ruat a ni tih thu Bible-ah kan hmu a, Korinth thawnkhat bungkua chang sawmpali-ah kan hmu a ni. Chanchin tha hriltu nih hi thil na mai a lo ni reng reng lo mai a. Chanchin tha hril chu a har lo. Bible thu mite hnena kan va chhiar emaw, Isua Krista thu mite hnena kan va hril kha chanchin tha hril chu kan ni ve reng mai. Amaherawh chu chanchin tha kan hrilh hi keimahniah a nung em tih hi kan inzawh tur pawimawh tak a ni. Kan rawngbawlna zawn theuhah hian enge kan ngaihtuah le? Keimah pawh ka inngaihtuah thin a, ka inzawt thin. Ka chanchin tha ken hi keimah hian ka nunpui em tih te, ka chanchin tha ken hi keimah hian a nung hmasa em tih te hi ka inzawt ve thin a ni. Chuvang chuan rawngbawltute chuan kan ngaihtuah tur pawimawh em em mai chu kan chanchin tha ken hi keimahniah a nung hmasa em tih hi a ni. Pathian thu sawitlawr duah lam a ni lova. Lal Isua Krista nen inzawmna nung kan neih chuan kan Pathian thusawia kha a lo nungin a lo tlawr zawk thin a ni. Mahse Isua Krista nena inzawmna nung nei si lo hian Pathian thu hi nasa takin a sawi ve thei a, uar tak pawn a sawi ve theih a ni. Mahse Isua Krista nen inzawmna nung nei lo tena Pathian thu an sawi a nih chuan chutah chuan nunna a awm lo. A tha hle mai kan ti liam a, kan nun a khawih thin lo va ni. Tin helai hian kan sawi duh chu rawngbawltute tan pawh kan thusawi hian min khawih hmasa em tih hi i inzawt ang u. Chu chu kan ngaihtuah tur pawimawh tak mai a ni. Chuvang chuan Isua tel lo hian rawngbawltu a nih theih a, thui tak a kal ve theih tih pawh hi kan hriat a pawimawh a ni. Chanchin tha kengtu ber tena kan chanchin tha ken Isua Krista kan neih si loh chuan enge sawt ang? Nunna awm dawn lo va ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista chanchin tha kengtu kan nih angin Isua Krista kan neih hmasak a pawimawh a ni. Thlarau a rilṭam te chawm tur pawn thlarauva kan awm a ngai a. Chutiang zelin thlarau a thuama kan awm loh chuan thlarau mi a nih theih loh a ni. Zenah hian ngun takin rawngbawltute i inngaihtuah ang u. Mite hian eng angin nge min hmuh le? Saw chu a thlarau mi hle mai, min ti em? Thlarau mi ni tur chuan thlarau a thuam kan mamawh a ni. Thlarau a thuam khah kan nih loh chuan thlarau mi nih a har khawp mai. Tlawmna hun turah pawh kan tlawm thei lo va, ti rawh u. Insum theihna hun turah pawh kan insum thei lo va, dawhtheih hun turah pawh kan dawhthei lo thin a ni. Chuvangin thlarau a thuam kan nih leh nih loh hi a kar a hla em em mai a ni. Thlarau a rilṭam te, thlarau a tui hal te, chaw pe a tui pe turin nang leh kei hian thlarau a thuam kan mamawh hmasa a, kan nunah Lal Isua Krista a lal hmasak a ngai a ni. Enge kan ngaihtuah le? Tun hun hi kan tan hun tha, inbuatsaihna hun tha a ni tih hi i hre thar leh theuh ang u. Awle pathumnaah chuanin nu leh pa te u in fate tan enge in ngaihtuah le? Zawhna pawimawh tak a ni. Thil tha lo ngaihtuah tu nge awm ang? Kan fate tan chhiatna emaw, kan fate tan dam lohna tur emaw ngaihtuah tu nge awm ang le? Tumah in awm lovang ti rawh u. Amaherawh chu chutih rual chuan chatuan nunna kan neih leh neih loh ngaihtuah lek lova khawvel nawmsakna leh nawmchenna thlahlel zawk nu leh pa hmuh tur an awm fo thin. Kan inngaihtuah harh a hun tawh takzet a ni. Retheih hlau reng renga hring nun hman hi thil theih a ni a. Mite rual awt reng renga nun hman hi thil theih a ni. Ka ngaihtuah thin a, chu nun chu a van hreawm dawn e aw ka ti. Lal Isua Krista nei si lovin khawvel hausakna, sum leh pai emaw, nawmchenna leh nawmsakna kha thlahlelin Sum dawnna emaw, ei leh bar zawnna kawngah pawh ni se, hausakna tur a nih phawt chuan phal loh ni mah sela hei chu a pawi lovang han ti duh mai te hi awm a ni tlat mai a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan retheih hlauh luat vang a ni. Chuvangin he dinhmunah hian kan ding ang tih hi ka hlau khawp mai. Kan ngaihtuah a ngai a ni. Chutih rual chuan hei hi ka sawi duh. Rethei hlau em em a hring nun hman a theih ka tih tawh kha. Chutih rual chuan Lalpa ṭih mi, Pathian ṭihtu, Pathian ringtu, Pathianin rethei tak leh tlachhamin a siam ngai lo tih hi ka sawi duh a ni. Chu chu a taka tawngtu ka ni a. Pathian hian ka mamawh min pe thin. Rawngbâwl tura ka inhlan ni tang khan vawiin ni thleng hian Lalpa rawngbâwl hi ka la inchhir ngai lo a ni. Chuvangin unau duh tak Zenah hian ngun takin han inngaihtuah teh le. Khawvel nawmsakna te, nawmchenna te, hausakna te hi kan la thlahlel em le? Nu leh pa te u, in fate tan hian enge in ngaihtuah le? Pathian nena inzawmna nung kan neih leh neih loh hi in rilru luah khattu han ni theu mai sela a van lawmawm dawn em? In fate hian in tawngtai pui kan ngai a ni. In fate hian in venpui kan van mamawh em? Chatuan nun kan neih leh neih loh hi in thupui ber lo ni sela. Hausakna leh nawmsakna te, khawvel rohlu leh nihna sang te, chutiang zelin chung thil zawng zawng te chuan hlimna tluantling min pe lo a ni. Hlimna tluantling chu maw Lal Isua Krista neih mai hi a ni. Lal Isua Krista nen chuan hla siamtu chuan engtinge tih kha Lal Isua Krista nen chuan vanram a chang thin a ti. Khawi hmun mai pawh hi Isua Krista nen chuan a lo nuam vek mai a. Lungngaihna mang anna retheihna pawh ni rawh se. Isua Krista nen chuan lawmna tah chuan kan chhar thin a, a awm a ni, hmuh tur a awm a ni. Chuvang chuan khawvel nawmsakna leh nawmchenna te, neih nunna ah te hian chatuan hlimna leh lawmna a awm lo. Lal Isua Krista ah chiah hian chatuan hlimna leh lawmna chu a awm a ni. Chhandamtu Krista a hnung kan zuia chuan engtin nge a lo tih le? Hausakna leh awm-awl zawm thawtna hi a chanah a ruat ngai lo a ti. Hausakna leh awm-awl zawm thawtna te hi a chan turah a ruat ngai lo a ti nih chu a van ropui em! Chu chu chhandamtu rilru a ni. Nang leh kei hi Krista rilru pu tura koh kan ni a. Lal Isua Krista rilru ang kan pu nih chuan khawvel lungkhamna te, Hausak na te hi kan rilruah kan dah thiang lo. Pathian tana rinawm, Pathian tana inpe, Pathian malsawmna dawng chu mi hausa an van tam em. Hausak hi sual ka ti reng reng lo. Hausak hi malsawmna chi khat chu a ni teh meuh mai. Chu hausakna avang chuan rawng pawh nasa takin a bawl theih bawk a ni. Amaherawh chu hausakna ngawr ngawr kan ngaihtuah a nih chuan kan tisual dawn tih hi kan hriat a ngai. Lal Isua Krista khan khawvel hausakna kha a chanah a lo ruat ngai reng reng lo a ni. Khawvel hausakna leh nawmsakna te hian rei an daih lo va, boral leh mai tur a ni. Vanrama engmah hi kan chhawm lut dawn lo khawvel thil hi. Kan chhawm luh tur chu maw kan nungchang Isua Krista nungchang kan put chiah kha a ni dawn. Chuvang chuan nu leh pa te u in fate tan hian enge in ngaihtuah le? Khawvel nawmsakna, nawmchenna te hi a ni em? Chutiang a nih chuan kan harh hi a van hun ta em? Kan Bible chuan engtin nge a lo tih? A ram leh a felna chu zawng hmasa rawh u, tichuan a dang zawng zawng chu a pek belh chhang cheu a ti. Mathaia bungruk chang 33 ah kan hmu a ni. A ram leh a felna Lal Isua Krista hi kan neih hmasak a van pawimawh em? Beram pu te pawn an neih hmasak a ngai a, Kohhran rawngbawltu te pawn an neih hmasak a ngai. Rawngbawltu te pawna kan neih ngei ngei ngai a ni a, chutiang zelin chhungkua pawh nu leh pa ten kan neih a ngai a ni. Chuvangin, Marthi ang mai khan Isua ni lo thil dang buaipui hi kan ngah lutuk ang tih hi a hlauhawm em em a ni. Kan chiana khawvel hi han thlir teh u khai. Enge a dinhmun le? Khawvel nawmsakna, nawmchenna ngaihtuah hun a ni ta lo. Zan a ral mek lai leh khawvel chu a chakna te chawpa a boral mek lai hian nu leh pa te u kan fate tan in fate tan enge in ngaihtuah thin? Kan inzawh a van pawimawh tak em? Chhandamtu Isua Krista nen inzawmna nung kan neih that leh that loh hi kan ngaihtuahna luah khat tu lo ni mawlh rawh se. Chu tluka pawimawh chu a awm chuang lo. Lal Isua Krista tluka pawimawh hi kan nunah hian awm lo va ni tih hi kan hriat a ngai a ni. A dawt leh atan chuan Thalaite u enge in ngaihtuah? Thalaite u enge in ngaihtuah? Kan nunah Isua'n lalna a chang em? Kan nunah hian Isua Krista hi kan dah lal ber ang. Isua Krista lalna a ni em tih hi i inzawt hmasa ang u. Chutiang zelin Lal Isua Krista nun a nei si lo hian, lalna chang si lo hian Kohhranah thalaia hruaitu a nih theih a. Chutiang zelin rawngbawlna pawh Pawimawh tak chelhtu, chanvo pawimawh tak chelhtu kan ni thei a ni. Tin, mawi takin kan lang thei bawk. Mahse Isua Krista keimahni a nun si loh chuan kan tan hlawkna a awm lo va, kan tan sawtna a awm lo va ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Kan Pathian chuan pawn lam lan dan a thlir lo. Miten min chhiar min thlir enga an tih ang hian kan nun chhungril hi kan Pathian chuan kan thinlung chhungril hi min thlir sak zawk thin a ni. Chu chu kan ngaihtuah tel a van pawimawh tak em. Thalaite tan zawhna kan siam teh ang. Kan ngaihzawngte dinhmun kan hre chiang em? Tin, i kawppui khan Isua a nei em? Chutiang zelin nuamsa takin a siam theih leh theih lovah che i lo buai thin em? Chutiang zawng zawng ai chuan maw i kawppui khan van a thlenpui thei dawn che em tih kha ngaihtuahin buai zawk rawh. Chu chu thalaite hian kan mawh tak zet a ni. Kan rilruah hian enge kan ngaihtuah thin ti rawh u. Kan nitin nunah hian enge kan ngaihtuah thin le? Ka rilru lian deuh mai pakhat chu tuna ka sawi ang khan tunlai thalaite hian enge kan ngaihtuah tih hi a ni. Midang chu sawi loh, mahni thlarau nun pawh ngaihtuah phak lo thalai tam tak an awm a ni. Kan thlarau dinhmun a him leh him loh pawh hre lo. Mahni nuam tih zawng anga nun hmang hi an van tam em? Tun hi kan insiam that hun chu a ni. He thu ka ngaihtuah hian ka rilru a na thin. Thalai tam zawk, kan hun tha zawk Pathian tan ni lova, keimahni nawmchen nan, keimahni duh tih nan hian khawhral kan van tam tak em. Thu tha kan inhrilh a, tih tavah te an la a, a then chuan a thenin thinrim nan te an hmang a, insiam that tum nan hmang an awm loh hian ka rilru a na vawng vawng thin a ni. Insiam that a hun tawh zia chu tiang hian Maranatha phek 59 ah khan a lo ziak a ni. Tun hi engmah lo mai mai leh mahni invutna lampang zawnga thil tihna tur hun a ni ta lo. Tun kan chenna hun hian kan ngaihtuahna a khawih lo a nih vaih chuan engdang nge min khawih leh chuang tur awm ang tiin Lalpa Zawlnei chuan min lo hrilh a ni. Awle unau duh tak, Zenah hian ngun takin han inngaihtuah teng u. Tun hunah hian Lal Isua Krista ka nei lo a nih chuan, tun hun bak hi ka tan hun tha a awm si lo va, nakin hun hi ka ta a ni lo va, hun liam tawh pawh ka ta a ni hek lo va, kan ta a ni lo va ni. Chuvang chuan, nakin hun kan ta a ni lo angin, Hun liam tawh pawh kan ta a ni lova, tun hun chiah hi kan neih chhun chu a ni. Chu hun taka chu kan hman that a pawimawh takzet a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Khawvelah mawina leh sahna te kan la zawng thin em? Ropuina leh hausakna te hi kan la um em le? Unau duh tak a hun tawh lova ni tih hi ka sawi duh. Kan chenna khawvel hi a chakna ti chawpin a boral mek a. Chutih lai chuan, Enge i lo ngaihtuah? I thlarau dinhmun a him leh him loh i chiang em le? I lungngaih lai leh mang an changin enge i lo ngaihtuah thin? Lungngaih lai leh mang an laia Pathian hnena inpum hlan, a zawng zawnga inhlan hi thil har berte zinga mi a ni ti rawh u. Mahse maw, Joseph-a kha a lungngaih mang an lai tak khan a nun zawng zawng a pum mai khan Pathian hnenah inhlanin a tawngtai asin. Ani pawh kha mihring a ni a, chuvang chu nang leh kei hian chu chu kan thei ve a ni. A chang chuan heng lungngaihna leh mang anna te hi Pathian hian zirlai kan lo zir nan min lo tawn tir thin a, zirlai min zirtir nan hian a lo hmang fo thin a ni. Le ka tawn hriat atangin ka testimony tlem a zawng zen chu kan han sawi ve duh a, Pathian ropui nan ni selangin tum khat chu ka rawngbawlna hmunah ka awm a, rilru natna na men lo tak mai ka tawng ve a ni. Na ka ti em em mai a, kha ka thil tawna kha pawm harsa ka ti angin hriatthiam pawh harsa ka ti a. Ka rilru a na a, ka thil tih tin reng maiah khan ka lung a chhia a, ka mittui a tla thin. Mahse chu dinhmuna ka din mek lai chuan thingthria Pathian auh ka bang ngai lo. Engtin nge chu chu ka theih le ka ti thin tu hnuah hian ka ngaihtuah chhuah tak a chu maw Pathian vang a ni. Pathian hmangaihna vang a ni. Ka mittui a tlak tam poh leh ka tawngtai tam kha a ni mai a. Chuta ka rilru nat em em lai, ka mang an lai, ka lungngaih lai a, ka ngaihtuahna leh ka thutlukna siamna chuan tun dinhmun hi min lo hruai thleng daih mai a ni. Na tak leh beidawng taka ka awm laia ka ngaihtuahna lian ber pakhat chu lungngai ngawih ngawih, beidawng ngawih ngawih, rilru nat taka awm nunna la ta te an ni. An dinhmun tur kan ngaihtuah khan a van lo na dawn em, thihna khawp hial a ni ka tih sak a nih chu. Kha dinhmuna ka din khan Pathian khawngaihna avangin Pathian ka bel thei a, Pathian ka bel tlat a, tawngtai ka bang lo va. Chutiang chuan kha nun harsa tak kara ka duhthlanna siamna leh ka ngaihtuahna pakhat te khan min chhan chhuak a, vawiin hun, tun hun hi min thlen thei a ni. Tun huna kan thil ngaihtuah hian nghawng thui tak a nei a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle awm e. He natna leh beidawn atang ngei hian Pathian chuan zirlai chu min lo zirtir ta a. Nichina ka sawi ang khanin lungngai leh beidawngte nun min zirthiam tir ta a. Tin, chutiang zelin amah a innghah dan leh Amah rinchhan dan te chu min lo zirtir bawk a. Tin, amah nena hringnun hmachhawn dan chu min lo zirtir bawk a ni. Chuvangin, harsatna, lungngaihna, manganna kan tawh lai hian kan rilru thunun thei turin, kan ngaihtuahna thunun thei turin kan harhfim a ngai a ni. Lal Isua Krista nei lo hi an harhfim tak tak thei lo. Manganna leh harsatna leh beidawnna ruam an thlen tawh chuan intihlum duhna an nei mai thin. Chumi ni vang chuan Lal Isua Krista kan neih hi a pawimawh tak zet zet a. Amah nena hringnun hmachhawn dan kan thiam theihna turin kan nunah hian harsatna hrang hrang te hi a lo dah thin a ni. Ringtu nun chu a nuam lova. Thil harsa tak tak pal tlang a ngai a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Awle tawp lam lo hnaih dawn ila, Isua nei tak tak si lo hian Beram pu te pawn, Kohhran enkawltu te pawn an hna tha takin an thawk thei a, Kohhran a enkawl thei a. Chutiang zelin rawngbawltute pawn rawngbawlna thui tak an kalpui thei a, rawngbawlna an nei thei a, rawngbawlhna an thawk thei a ni. Tin, chhungkua pawh Isua Krista tel lo hian a din thei a, fa pawh tam tak a nei thei a ni. Mahse maw, Isua tel lo hringnun chu a tawpna enge kan tih chuan boral a ni. Chuvang chuan Zena hian unau duh tak teh u, enge in ngaihtuah le? Nu leh pa te u in fate tan enge in ngaihtuah? Chatua nun kan neih theihna tur hi kan ngaihtuah a van hun ta em? Kan chiana khawvel chu a chakna te chawpin a boral mek a ni si a. Tunlai khawvel thil awm dan te kan ngaihtuahin Kan chiana khawvel hian tawp lam a pan mek a, hrilhlawkna chu an thleng famkim mek a ni tih hi hmuh theihin a awm ta tlat mai a ni. Chuvang chuan inngaihtuah hun, inngaihtuah harh hun a van ni ta em? Kan rilru kan thinlung kan ngaihtuahna te hi Pathian tan kan hlan a pawimawh tak zet a ni. Chuvangin, tun hun hi Van Pathian nena inzawmna hun a ni ta. Tun hun hi Van Pathian nena inzawmna hun chu a ni. A thu kan sawi te kan za tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Thusawi ropui tak mai tlangval Israel ram thar nghak a hnen atangin kan ngaithla thei a, a lawmawm em em a ni. Tichuan, kan thusawi tanpuitu a ni pah fawmin tanpuitu atan CH Lalrintluangpui zai turin kan sawm ang a, Champhai North Branch a ni. CH Lalrintluangpui Pathian fakna hla hlan turin ni lo sawm ang. Van tik hian i ropui zia an lan tir. Leilung leh tui finria ti ta an ni. Khawvel finna hian hnial thin. Pathian ai ropui an awm lo. Ka Pathian ai thil ti thei an awm lo. Lei leh vana lal awm chhun a ni. Engkim siama engkim neitu a ni. Amah fakin ka zai ka zai zel ang. Ka rin a chuan a thisen hlu min pe. Ka lal a ni, ka nun hruaitu leh vengtu. A nung ka hria, ka thinlung a nung. Ka inchhuan thin Pathian fa ka ni hi. Aman engkim a min hria tih ka hria. Ka nunna ka kawng hruaitu ropui. Ka nun laimu ka inngahna a ni. Pathian fakin ka zai ka zai zel ang. Ka rin a chuan a thisen hlu min pe. Ka lal a ni, ka nun hruaitu leh vengtu. A nung ka hria, ka thinlung a nung. Ka rin hi nangmah cho a awm. Ka duh zawng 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 neitu i ni a. Ka hre chiang ka hmu ka tem bawk thin. Khawvel mamawh engkim chhanna a ni. Pathian fakin ka zai ka zai zel ang. Ka rin a chuan a thisen hlu min pe. Ka lal a ni, ka nun hruaitu leh vengtu. A nung ka hria, ka thinlung a nung. Ka lal a ni, ka nun hruaitu leh vengtu. A nung ka hria, ka thinlung a nung. Lalpana fak hla bel chaw rawh se. Pathian fakna hla ropui tak mai kan ngaithla a, Pathianin kan zavai tan mal min sawm sak leh rawh se. Kan inkhawm kan ti tawp dawn anga, hei chawlhni zan hun rawn hmangtute hi Champhai North AYF lam te kan ni a, Tichuan, naktuk lamah hun kan hmang chhunzawm zel ang a, Sabbath sikul hi Champhai South Branch-in i hun an hmang ve thung ang a, chutiang chuan annin hun an hman zawhah Divine Service thianghlimna inkhawm hi Saitual Branch-in an rawn hmang ve leh thung ang a. Tichuan AY erawh hi chu kan Branch pathum inkawpin a huhoin hun kan hmang dawn a, chutiang chuan zanin atangin chutiang chu kan hun hman dan tur leh kan hun hman te a ni tih kha lo hre lawk ila, taktuk lamah te pawh kan zavaiin inkhawmna hun kan nei leh thei tura ngai ila a tha awm e. Tichuan ka tawngtai anga ka tawngtai zawhah he kan hun hi chu kan khar mai dawn nia, i tawngtai ang u. Kan Pa duhtak vana mi min hmangaihtu Kan dina tlawm tak mai min ngaihthlak sak a, Thlarau Thianghlimin min chen chilh a, min uap a, min kaihruai a ni tih kan hriat avangin Zainah hian a tharin lawmthu kan hrilh che a ni. I thusawi kan ngaithla a, i fak hla te kan ngaithla a, khang i thu leh hla kan inpawlna zawng zawng kha nangin rimtuiah min pawmsak la. Kan zavai atana thlarau lam malsawmna chawtui tak a nih theihna turin Zainah hian i hnenah kan rawn inhlan thar a, kan thlarau lam nun ti hmasawntu a ni a. Isua Krista lo kal leh thlenga rinawm taka min awmtir theitu I thusawi atanga kan ngaihthlak te, i fak hla atanga kan ngaihthlak zawng zawng te kha nangin mal min sawm a, kan thinlung min tih harhsaktu a nih theih turin Zainah hian i hnenah kan inhlan a ni. Tichuan Zain hun kan ti tawp dawn ta a. Naktuk lamah programme te kan la nei a, Sabbath Sikul Divine leh AY thlengin hun kan la nei a ni. Heng zawng zawng hi i awmpuina leh kaihhruaina kan rawn dil a, kan zavaiin tlang hrang hranga hmun hrang hranga i mi awmten hlawk tak a kan hman a, malsawmna kan chhar theuh theihna turin kan hma lam hun zawng zawng pawh kan rawn hlan nghal e. Engkim i thu ni sela, kan bawhchhiatna leh kan atna tam tak awm fo te min ngaidam nawn leh turin Isua hmingin kan dil e. Amen.